trau thla April ninga sang ni som ni parukania indona lama thu thar lian taka oma kan hria tangin tunin do hi hei Iran nuclear hun ma ti chiat tumna le Iran in Ralthuam Hlauam an nei lo na tur malakna ani deuh bera tin Trump chuan in Iran oil chungchang po a konsan thu kha lo soi to boka henga po chu ni sela Ralthuam Hlauam melma Hlauam ku ta lo na tur malakna ani deuh ber mai kan hria tak ang khan February ni som ni pariata tunin do na hi chuakin Israel US jet na Iran an be nuwa Iran in takina chang le ta na takina chang le ta helai rambel gulf le Israel lama be pui thana lian tak kalpuin Persian Gulf tuipui boruak po atang via wa Hormuz Strait dan cha ani boka khovel economy in na takin na sa takin atur mekani ni somthum pasarina ania heta hian thil lian tham tak athleng mek bokani kan hria tangin US thlona panni kha ka thla kania khata khan US pilot panni chu zon hanni kan puan fo tak ang khan in Iran lamin an zong boka US lamin an zong boka zon huan tum dane ro ai nang lo thunga US lam chuan an thian an airman Iran Leilungah in Chhanchhuak birum mek zon chuatum le Chhanchhuak in ma chaktakin an la Iran lam chuan in kalum ngei en tum thung a hmuwa piang lom an siam sakan tum thu te chutiang chuan in thu chuan siama Iran Leilungah US sipai le Iran lamte anin pel zak reng tamai ani pilot panni zinga pakhat kha inrini khan mu ani to a pakhat jok chu nasa taka zona ni thu te puan lo ni to boka hei voin cholni khan Donald Trump chuan thu puan anaya US chuan in Iran Leilungah airman pilot kha an Chhanchhuak le ta ti apuang chutiang ani chuan he thlona thla a pilot panni Iran Leilungah in Chhanchhuak te hi US chuan him takena Chhanchhuak ve ta ti nani he an Chhanchhuak dan hi pui rep khop maya angai nom boka mara chu chip cher taka han puan hi alani lo na chungin news rang puan kan han la khom don ani US sipai te special force te ground operation troop zatel zet mai anin rol nia soyania Iran Leilungah US sipai zavel in operation an nei nia soi ani US chuan thlona thaberber tenen han veng boka tin Black Hawk helicopter te A10 Thunderbolt leilam beichi thlona ro thap tak mai chuanin Iran special force ron nai tur te an not trio boka chutiang chuanin ma han la a ni zet zon na ngor taka chhun jan chol lawan kalpui hnuwa US special force te chuanin an airman chuan Chhanchhuak ta ni ti in Trump chuan aron puanga US thlona ka thlak chungchanga khan US kan ming savio na chungin Iran Leilungah US sipai tha zavel zet luta an thian pa an airman an pilot Chhanchhuak tura ma an lak na ero apui khop maya thlona tla awangan ming chiat nan ron chil chiang hle ni te pona langani US pilot Chhanchhuak tur khan special force zatel le thlona somni borvel in rol nia soi ani US military chuanin thlona somni borvel zet an thian an pilot Iran in an ka thlak Chhanchhuak tur hian an tira Ralthuam Hlauam berber most lethal weapon in the world hantia khovel Ralthuam berber le Hlauam berber he Chhanchhuak be pui thlana hian an kengtel nia soi ani boka chutiang chuan malak na kalpui ania thlona van boru ka thlona tui thun thei chi air refueling aircraft angte po antel nia soi ani we got him US President Donald Trump chuan chutiang chuan a soi kan Chhanchhuak to ni kan hena to ni ti in Trump chuan voin cholni khan apuang F-15 fighter jet crew pakhat zon mek chungchang Trump chuan a soina nia search and rescue operation lian tham tak kalpui ania chuta chuan an pilot zon mek chu Chhanchhuak ani tak thu puan ani Donald Trump puan danin tuna chuanin thil kan ti ta ni kan ti thei ta ni kan hlotling ta ni ti in aircraft somni tel an thon huwa most lethal weapon khovel Ralthuam Hlauam le thaberber tenen US sipai thabik zatel tenen chu be pui thlak na hau tak chu kalpui ani thu Trump hian atar langbok punta gang khan zirtop ni a he thlona ka thla ka khan in fighter jet atang hian an in kho chuak mana pilot panni te hi leilung Iran ram chunga border area an tlania soi ania chuta chuan an biru ngal an ti tur ma saber chu biruk mel malam in mutir lawania an lampol biak po ani bokani chu chuan ti tur ania F-15 is striking eagle hi
seat pahnih ni in pilot pahnih anom thaya pilot oma weapon system officer a chuang boka chutiang chu ani dan ani engtin nge an pilot hi Chhanchhuak ani ni nuwa Chhanchhuak ani tak ti te chu zona lian tak ani puan dan then khata chuanin US military chuanin thlona somni vel he malakna hian an thon an chuatir an tho chuatir ni a soyani a khovel Ralthuam lo ber hanti chutiang te po chu kengtel in eng Ralthuam chian ken hi tarlan ani lo na chungin chutiang mang te chuanin ma han la a pilot hi a hliama a mai ro chu a tha ni ti in thu chu chuan a tarlang 100 of special operation troop ante special operation kalpuina atana sipai thabik zatel he Chhanchhuak be pui thlak rescue operation a hian an in rol nge ni soyani a Al Jazeera ngai pon hemi chungchang hi ron puang ani heng US sipai thabik zatel hi Iranian Leilungah an lut ni soyani a airman Chhanchhuak tur hian an luta chuta chuanin in kana lian tak a thleng ni in media then khat chuan an tarlang nge Al Jazeera report a chuanin he operation a hianin sipai thanem tak an tela zanthim hnoya he Iran Leilungah hian lutin operation an zo meu chuan ni atlang sang viau to ni soi ani boka ruam manangin plan hi kalpui hlei thei ni lova a chan chu Iran Leilungah hian in beina in kana a thleng ni soi ania heta hian US ina ruam mana lo siam tongin A10 Thunderbolt ang chi warthog te an che traviau mai helai airman biruk na nia soi lama mel masipai Iran lam ronkal not darturin A10 te hian an Ralthuam thazat mai DAY37 Avenger anti silai po akodot somthum zetalian Gatling cannon antiang chu aphu chuak pur thayani chutiang mang chuanin minute khata round sang thum zakwa zeta phu chuak man nia soyania chutiang tura duan chuni rim boka helai an pilot biruk na lama Iran sipai ron nai turte not darin A10 hianin Gatling cannon chu minute khata round sang thum borvel jet phu chuakin Iran lam hian not triau ni asoi ani bok chutiang jon thlona dengin air support an local pui boka tanker aircraft avirreng boka leilama US sipai zatel special force an chetla bokani chutiang jon malak na ha thlak tak mai handite ang ro thap tak mai US lam hian an kalpui ania zanthim hnoya commando rol handite ang special force te an chetla a chutiang chuanin hloting takin an pilot tla hi an Chhanchhuak ta ni ti in thu chua chuan a tarlang A10 hian hot point som pakhat zet mai Ralthuam paina som pakhat zet mai anaya GAU-8A Avenger cannon an ti hi silai lian tharleng long tak mai zit par khopa phu chuak thei chu 30mm round ni in hi thlona a sila an vo azinga chona lian ber khovela lian ber ne soi ani bokani tin emo capacity hi A10 hianin 30mm ammunition hi a drum khata hianin round sangkhat jasum sari pali apai thaya tin additional armament an tia Ralthuam pai dang zinga hianin AIM-9 sidewinder missile hi ama invena na pai tel boka AGM-65 Maverick missile anti hi mel malam ti chetur le armor destruction angchi mel Ralthuam khong le khau kap cheturin vua ani boka hi laser guided bomb ani bokani tin A10 hian in recoil management na in chu high damage output mel malam Ralthuam ti cheturin theina sang taka nei chungjinga chuanin hei Soviet era teng armor khau tak angchi te kap cheturin silai lian hi rin tlak viau boka closer support focus ti thei turin theina anei leilama mel Ralthuam kap chetur le leilama an lampol te tranpui turin A10 hian theina sang taka nei bokani chutengang A10 chu US lam hian an ron tho chua puya Iran Leilungah bomek an pilot Chhanchhuak tur hian A10 hian a tho chuak A10 hian na a thok na saviau nia soi ani bokani A10 hi Fairchild Republic A10 Thunderbolt 2 tia soi deuh kher ani thina warthog ti te a ming lem phu ania single seat ni in turbofan pani manga ni a straight wing ni in subsonic attack aircraft ani sangas gosum sari parsari borvel de itowa siam chuakha ania Atlantira chuan Republic B-47 Thunderbolt strike fighter tia soi ani bokani close air support attack aircraft angina thoka Fairchild Republic ho siam chuan e tun thlengin service a hian ala oma United States Air Force hi amang masaber tu ania US hian an siam tam lutuk lo zasari somparuk an siam chuaka
sanga zo somsari pahnih atanga somret pali kha an siam chhuah run pui hun ania somsari pasaria an Chhanchhuak tana first flight test nan an Chhanchhuak masak ber chumme ni som sanga zo somsari pahnih ni in kumsomnga pathum kalta dai to kha ani eten hin in dona rang lo pal tlang to a Gulf War lai Operation Desert Storm akhan in tangkai takin US khan an lo mang to a Kuwait in dona ate Afghanistan war ate tin Yugoslavia war ate Iraq war ate Islamic State ho dara chutianga an laka be pui thlak turin manalo ni to boka hei Iran war thlengin tuna sanela somni paruka po tangkai takman halani ta cheu ani crew pakatan chuang a seizong eten seizong hi fit somnga pathuma sei ni in a wingspan hi fit somnga pasari le inchi rukania sanjong hi fit som pali le inchi ria tania a wing area athla pharthui zong a area hi fit zanga le paruk ani a ruak rizong hi kg singkhat sangkhat jathum somni pakhatania Ralthuam nen chuanin kg singkhat sangthum jasari somret pahni ani boro ka mel mathlona mel Ralthuam local ka nan atangkai viau rualin leilama an lampol te tranpui tu atan atangkai viau anti armor mission atan tinan teng khong tak te le structure khong tak han be nan atangkai viau bokani a fuel capacity hi kg sangli zakosum kovel internal a hian a chunglama hian a phur thaya ponlama spare teng ala nei cheu boka hi General Electric TF34 GE 100A turbofan ne na thuam ni in a thlo chak zong hi darkar ta km jasari parukania supersonic angkha hani lo subsonic speed a thlok ania cruise speed hi darkar khata km zanga somruk bor velani combat range an en lelo kila combat range hi missiona kal chuanin darkar khata km zali somthum bor velani tlang puya service ceiling anti van bawro ka ain vorsan thei zong hi fit singli sanga ania rate of climb anti ain vor chak zong hi minute khata fit sang ruk ani bokani Ralthuam min chena kan soita kan khanin GAU-8A Avenger rotary cannon hi vu ania hi round sangkhat ja somsari pali zel heta hian ka chhuat thania hearts point hi munsom pakhata kan ti to kha hearts point an ti chuanin Ralthuam dana angkha ani maya atlan hoya hian mun red vel Ralthuam dana ha oma fuelek pylon station ninga mazat tlan hoya hian da chuta chuan kg sangsari jan hi somruk vel Ralthuam athiat thaya chungjinga chuan rocket oma rocket pot thatak mai etena hian vuania Hydra 70 mm angchi rocket thathaza tak mai rocket ngal thachak tak mai chu vu ania aphu chuak jojot thei bokani tin rocket pot dang hi vuani in Hydra 70 rocket thau vu ani tel boka ta hian pasari kap chuak thei tin missile hi AIM-9 sidewinder air to air missile hi ama in venna atan boruak Ralthuam antinan thlona dang beina laka te po heng AIM-9 sidewinder te hi amang thei boka tin AGM 64 Maverick hi leilam Ralthuam kana atan paruk vu ani bokani tin bom hi Mark 80 anti unguided ni in iron bomb tia soyani boka athlak chi khalkal thailo ang chi kha ani Mark 77 incendiary bomb anti hi apai boka BLU-1 BLU-27 ti te CBU-20 rock a yang te ala phur thei cheu mayatin bom engamazat a support thei zinga hianin CBU-52 5871 878997 cluster bom te po he eten atang hian thlak thei ani tin bom khalkal chi pavement series ang hi aphur thei boka joint direct attack munition anti JDAM ang chi hi eten C version hin aphur thei boka wind corrected munition dispenser po amang thei boka ni avionics system hi ti changklun chho ve zel ani boka tiang chuanin tunlai thlona changkang han compete thei turpon avionics system hi thuam that chho ve zel ani bok chutiang ang eten chu tuna Iran pilot bozon na hian tangkai takamman ani pilot panhi bozon nan khan ni vel hun manani a US special operation zavel anin rol kan ti to kha heta hianin aircraft ten bom engamoza dan thlak ne soyania Iran convoy helai pilot lak na bor vela US pilot ronman tumle ron zong tu te no darna turin US bom engamoza ta thlak kwal bok ni soyania eten ina cover boka tiang chuanin malakna lian tak kalpuyani thu tarlan ani search and rescue operation kalpuinan hianin Iran chungrila US special force te an loot ni asoi ania
Iranian Air Defense Zone chunga han lut nia soini boka missile radar ina abei theina laka film khur takin an che US force ta hian HA-60W Jolly Green True anti an manga helicopter an manga rescue helicopter ani nge a tin ni china kan soi A10 Warthog jet an mang boka HC-130 rescue thlona lianang chi mid air tanker ang te po manani a tin F-35 stealth fighter ten an veng boka special force le combat search and rescue special unit te an chetla boka ni Sikorsky HA-60W Jolly Green True helicopter hi US sipai special force tam tak phurtu ani a hetarang hian US sipai thate Iran Leilungah an wai thania soi ani boka hi US in a combat search and rescue operation helicopter an nei zinga chona tharber nia soi ani boka the beast dia soi ani boka ni HA-60W Jolly Green True hi HA-60G Pev Hawk thak tu ani nge the beast helicopter Jolly Green True hi mun latak thlok thei tura duana ni boka advanced sensor zana po buai me lawa thlok thei tura duana ni khom dan thalo tak tinan thile rokara po chetla thei tura duan ani boka ni akong kharle he helicopter hi khong taka siama nia leya atum la ya mel malamina anlo bei anlo ka a po him thei ber tura duan ani boka a cabin hi lian boka paratrooper tam tak le equipment rescue equipment an ti Chhanchhuak ta na bungro poi mo ang chi an phurnan po a cockpit hi zau taka duan ani bok o F-15 pilot le weapon system officer helai Iran Leilungah tlate in Chhanchhuak te ni chung jet zona ni kha inrin nia pakhat khan muwa pakhat hi an la mu mai lawa maro chuai voin lama Chhanchhuak ni ta ti tram khana puanga ni kha pilot pakhat zo kha atla ka tanga darkar enga mozat nuwa Chhanchhuak ani in chumi nuwa chuanin Iran US sipai ten anzon ron a US in an hu chuan Chhanchhuak na omanga nungdamin a omanga Iran in an huni chuna thoka top thung don tina ani bermai thile damin kara aleng ani bermai chu he Chhanchhuak na kalpui lai hian Iran hianin US thlona Black Hawk helicopter hi an kap nia soyania marachu chetna lian a thleng lova crew member zinga hliameron om thung nia soi ania amai ro chu na tho a thul chuang lova ala thlok thei tho nia soi ani ground na thil thleng dan tak khi chiang taka hret ni lo ma sela US pilot pakhat anjon me ka hian a omna location hi engtin nge ni US force lam le ground lam a hret tir thei ti chu keinen kan hret phak ani ta engponi se thlona tanga an in kho chu hianin an ground lam biak pona tur man ruwa thatak an zon chu pui heta an ejection seat a hian atel ngal vek ni soyani bok thina chumi mang chuan nge biak po engtin chia nge a thian te a biak po ti hi keni chuan kan hreta mai lo anga po chu ni sela US lam hian an thian an pilot omna hmun hi an hria ni ngei turania hi CIA Central Intelligence Agency lamtele White House chuanin engkimin beronin malakna kalpuyani thuan puang chuwangin an pilot omna hmun tak hian hria to wangin Iranina an ron nei pon US fighter jet te hian boman thlaka tin A10 in alo hol kwal ve boka tin leilama US force enge mazat wai thlain rebel down kalpuin chutiang chuan Iran Leilungah zanthim hnuaya zon na an kalpui ta ani CIA lam hian unique capabilities enge mo an mang nia soyania tiang chuanin airman a hi Iran Leilung tlang hun khokrok taka abiru nia hriatani CIA lam hianin an pilot omna chiang tak White House an hriat tir thei nia soyani boka chutiang chuan Pentagon chuanin an chet vel na han lo thli thlai ve reng boka special force team te hian in rin ni zan khanin A10 Warthog mangin close air cover an kalpuya Black Hawk helicopter chopper tenen enemy line silai lengkara Chhanchhuak na ngortakin an kalpuya chulni singlama hian an pilot hi an Chhanchhuak theita ani in media then khat chuan an tar lang bokani Donald Trump chuanin crew member pakhat labo mek an Chhanchhuak tak thua soya heta malatu ber romana siam tu ber colonel pakhat chu Trump chuan hi pina fak bok this brave warrior was behind enemy lines the in Trump chuan a soya helai tlang cheng chetak karan pilot birumek Chhanchhuak tur hian mel maram chunga huaisen taka an che thu Trump chuan a soi darkar somni pali chung ngun taka an thli thlai reng thu te commander in chief kanina angte tin secretary of war chairman of the joint chief of staff tele warfighter rualten darkar somni pali chung chunjan chol lowan monitoring reng thu Donald Trump chuan a soi bokani
Donald Trump chuan US sipai te chuanin an pilot huaisen tak an Chhanchhuak le ta tia soya he Chhanchhuak hi US pilot pahnih nungdama Chhanchhuak voi khatna history ani don ani ti in Trump chuan a soi mel maram chunga luta an pilot pahnih him taka Chhanchhuak hi tunin dona thilro pui takani ti in Trump chuan soin we will never leave an American warfighter behind ti in Trump chuan a soya in dona a kan American miro thap chu ti maya kalsan chi kan nilo ti in an kalsan don lo thu Trump chuan soin tuna chuan hlotling taka Chhanchhuak ani tak thu a soi ani he Chhanchhuak a hian America sipai pakhat man thilawa hliamna tu manan tur bok lovani hei hi America sipai chakna theina finfiana dang le ani tin Trump chuan a soya Iran ramchung air dominance superiority kan kalpui zia pholan na ni ti in Trump chuan a soinon le he thil thleng hi ka American pui zong te Republican an nimo Democrats an nimo tu po ni se mi zong tan in chuan na turani he thila hian kan in lungrual ani ti hei hian a tilanga a chuanom tak zetani a thaber he thila hian kan hlan ani ti in professional takin kan chea military khovel history ya military Ralthuam berber taren kan Chhanchhuak ani pathian in America mal som sela pathian in kan sipai te mal som sela intan mi zong tan happy Easter ti in Trump chuan a soi Iran chuan in America sipai pilot tuna anzon mek hi a mu te tan lo man thatak atok tar nge boka aman thai an omani chuan in dollar singruk sangruk an pek tur thu Iran lam chuan thu chuan siam thung Iran Revolutionary Guard lam chuan thu chua siam in US aircraft hi crew member te ngortaka zon mega ni thu le a mu piang chu dollar singruk sangruk pek an ni tur thu IRGC thu chua chuan tar lang ve bokani hetila hian Donald Trump chuan in Iran chuna takin avole ta Iran hian in ceasefire deal pom du lova emo Strait of Hormuz cha hong du lova ni chuan ana thayang bera chan le tangai do ni in Trump chuan a soinon thotan ni ma a hong lova ni chuan Iran tan chuan threm hun lian tak kan chhop chuak don ani ti in Trump chuan a soi Iran ina Hormuz Strait a hon na turin ni som chung Trump kan hunan pot sei le chu tun thotan ni hian a top don ta ni kha April ni ruk zandariat kha a deadline kha anita a chumi ma chuanin Iran hian chetlak anga yani Iran hian dila siam anga Iran hian kan thil phuta ti hlotlin nge yangai ni tin ultimatum Trump chuan a penon le ta ani Trump chuanin soinon le in Iran power grid laka ana thayang berat chet na kan kalpui don Iran ina US demand apom lawani chuan chu athleng ngei don ani ti in Trump chuan a soi a truth social platform a Donald Trump chuanin Rerang ro Iran chu ni som hun ka pe a deal siam turin ni som hun Iran chu ka pe ni hei hi rerang ro chu wangin Hormuz Strait hi honghal ro tin Trump chuan a soi hun aliam don roya hun a loin nei to lovani dar kar somli pariat a zo hun a chuanin thutiam hun tiam churun thleng don ani chu intan ro rel na ni ani dona in hun a in tran ma in chu in borol na hun a in tran ma chuanin hun thatle min la nei chu wangin Hormuz Strait in hon nga langai glory to be God ti in Trump chuan pathian minglam mewin Iran na vo ani puanta gang khan mar chni som ni pakhat khan Iran power grid bom chhiata khan Trump khan a voi khatnan Iran an vo ania darkar somli pariat a zo huna ti in darkar somli pariatan harun her chuak dona maro chu Iran le US in biaknan kalpui thu te borok je om taka om thei ni khan alana wangin darkar somli pariat a zo nuwa khan Trump khana hun kha an son la a ninga chungin an tile a ninga po chu an zo le ta ninga atang khan ni som an son le a ni som chu April ni ruk zandare ta thleng don ta ani Donald Trump ina Iran a vona thar ber chu Iran General Ali Abdullahi Ali Abadin aron chang let ve ngala Iran Central Military Command hruai tu ania ani chuan US vona chu enga man ngei lo thu soin hei hi ataka chetna stupid action mai ani ti in Donald Trump aron chang let bok Traman social media posa sa kholam rongkai pathian minglama vona lian tak Iran apek chungchang a hianin aum je bera chuanin rem mun kong kharan tan an hongdon ti na ni ti in Iran lam general chuan na soi chuti lai chuanin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu point Iran laka chanlet na lian tak kalpui ni tur thu soi boka Iran chuan an industry huna chan na lian tak an tok chhomol don ni in Israel Prime Minister po hian a soi ania an military mun ma ti chiadan ni towa chutiang chuanin missile an ka chhuwa theina po atliam vio to ni a soi ani
ponta kang khan Iran economy an hiam theina turin chutiang hun ma poimo te Israel chona be chomol mol do ni khan an puanga ni kha Iran steel industry laka Israel khan na takin be pui thlana kalpuya Iran ina steel asiam chua theina za asom sari zetin atlan yam to ni asoi ani bok khawang khan an raw material te le chung steel te chu weapon an siam na ta na man thina nia za som sari zetin an thil siam chua thei an steel siam chua theina atlan yam to tuna chuan in petrochemical factory kan beile ta ni ti in tene hu chuan video statement a soi he thil pani hi Iran ina sum an siam na khol ani steel le petrochemical te chu Ralthuam kai hnoi tan an mang bok ani ti in tene hu chuan a soi chun zoma chutiang hun ma chu kan be chun zom zel don kan ka chun zom zel don ti hi ka tiam du cheu ni ati Iranian regime ina an man tangkai em economic target te tuna chuan in kan zui tran to do na chutiang chuan bom mangin an Ralthuam siam na mun ka chuan mun te na sa takin kan be to tuna chuan an economy beng hiam na turin chutiang mun ma poimo te kan thlur bing to don ani Israel sipai pakhat Lebanon in beina thi vele ta kan tarlan ta gang khan Israel ina Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei an tha hnuwa khanin aphubalak nan march ni thuma tangin Hezbollah Lebanon a Hezbollah Iran tran rol pui helpol ten Israel an beitran ani kha in beina lian tual tu ala chuwang chuan Israel sipai te Lebanon atlem omsa fin turin ground troop te Lebanon chimlaman luta Hezbollah tenen na takin ground laman in be ania Israel chuan a sipai a chan chhove tanual mai tuna ni zan lama Israel sipai thita hi in beina Lebanon chimlama in beina liantak omathi ania Sergeant First Class Guy Luder kumsom ni pakhat ni in Commando Brigade Maglan Unit Commando Brigade ami ani hei tukin jing cholni jing dar thum bor vela operation kalpuina thi ni in Lebanon chimlam kho pakhat seba a in beina liantak silai manga in ka na athlen na athi ani Maglan Commando te hianin seba khuwa hianin Hezbollah pui thin tu civil engamazat andap nia soinia chuta chon Hezbollah anlo inphum runwal nia soinia in kana chuak zui bokani hemi son hi lotling takin Israel sipai chuan an kalpui thunga mara chuan sipai pakhat ti hian an chan ta ani ludar athile tak nu hian Lebanon tuna indona achuale nuwa Israel ina sipai som pakhat a chan na chia ani hetila hian IDF Air Force chuan Quds Force Command Center Beirut a buman thlak Israel sipai chuan thu chua siamin Israeli Air Force chuan Beirut a Quds Force Command Center an bom ni in an puanga hei hi Irana extraterritorial arms Iran Islamic Revolutionary Guard a an sipai chuan vorte anni IDF in an soidanin Command Center hi Quds Force hota ania Quds Force hi Hezbollah chuan sipai thabik anga soithin annia Hezbollah sipai chawni bik lawin Iran terror ina nasataka an puile an support zingami ani bokani IDF in Command Center pahni Beirut a hian an beinin an soya pakhat chu Quds Force tuna kan puan tak khani in pakhat jok chu Palestinian Islamic Jihad ho mun ma ania heta hianin Palestinian Islamic Jihad an senior official te Israel henatin zone deunia soyani bok Israel Navy pon Hezbollah surveillance post an bei boka tun intrinikal ta khan IDF chuanin Masna border crossing Syria le Lebanon in kalpona chulai ram ria chuan be pui thlang nan kalpui don in an lo puang to boka chulai chevela mi puite in thiar chuak turin an lo ti to ni tiang che chuan an puan lok ang che chuan Israel man cheya heta hianin mi engamozat hellam atangin an thi ne soyani a Hezbollah hian military kai hnoya helai crossing hian mangtang kai viau ni in an soi helai Lebanon le Syria in ka ram ri hi Hezbollah ten Ralthuam an laklu na kongpoi mo taknia soini intin smuggling lam thilan khoina ani bokani IDF chuan Lebanon khopui pakhat Lebanon chimlama khopui pakhat taireya po bepui thlana tharakal pui boka building engemozat an bei hei hi Hezbollah ho mun ma ani asoi ani AFP ina ati chuadana chuan taireya building hi chongsom pakhat zetania hei hi Israel beina wangina chenual tin red voi ni an kalpuina a hianin building chhonga omna tere khopuya hian be ni boka tin Israel in a missile an kalu pathumna a hianin Burj al-Shamali Palestinian refugee camp bulami Lebanon South East City an tiami chu be telani bokani tere khopuya tang hianin Lebanon mipui singkhat chuang zet an in thiar chuak to nia soyania he khopuya hian mi sing ni vel an la om nia soyani boka
helai hmun atang hian in thiar chuak turin Israel lam khan thu chuan no siam to bokani Lebanon Health Ministry in thu chuan siam danin al-Hawks taire bula hianin pepui thlana lian taka thlena wangin mi som pare tan hliam niin an puang darkar somni pali kal ta chung khanin Israel beina wangin mi somnga pali anthi a mi za somnga parukan hliam ani ti in Lebanon Health Ministry chuan an soi tunkar kalta chung khanin Hezbollah mun ma za somli zet Israel chuan a be Israel military te soidana trangalan danin tunkar kalta chung khanin Hezbollah mun Lebanon ram chungami za somli borvel Israeli Air Force nan be man nia soini a chung an target zinga chon Hezbollah training camp te Ralthuam dana mun weapon depot te rocket launching site anti rocket ka chuana mun te command center elite Ratuan force anti Hezbollah sipai thabik an commando te chung ho command center te Israel in do thlona te hian an beitel chumai baka he ground operation kalpui chung hian Lebanon chimlama Hezbollah operative engamazat close quarters combat kalpuina nai taka in beina anthi nia soyani bokane tin be puithlangna pakhata chuanin Israel sipai 215 artillery regiment te chuan Hezbollah command center Israel sipai beina tana drone an ka chuana hun chu an beitel boka heta hian drone engamazat an ti chiat sak tin Israel sipai Givati brigade te chuanin Ralthuam thanem tak Lebanon a rate an kalpuina dap chuan han kalpuina hian an mantela RPG te anti-tank missile tele firearm engamozat an mantel puanton chon puantur tam taka mase khati china khan kan handu tok le photanga US sipai pani pilot pani Iran Leilungah tlate zon na ngor taka tho ania pakhat kha Chhanchhuak to lo ni a pakhat zok hi ngor taka zon in Iran lam hian man ngeyan tuma ka hlum ngeyan tum chuti line US lam hian Chhanchhuak ngeyan tum bokania kha kan ponta kang khan US sipai tra special force za Zet helicopter atanga waithla in tin US F-35 le A-10 an lo cover boka bom engemaza tan thlak bok nia soini a leilama in kana athleng bok nia soini US sipai pakhat ma thianom lova liam te nau nei eron nia soi ani ve boka chuti lai chuanin US pilot chu him taka Chhanchhuak ani tabokani ole indona halakal chhomi me mai nia Donald Trump ana Iran laka vaukhana lian taka siam ahun tiam kha ya thleng don naita ania dar kar somli pariata tia nuwa ninga chunga tia nuwa ni som chung hunan peleni a chuni som chunga chu naktuk thotan ni zandare thiana top to dona chumi mangai chon Iran hian dilan pomangai ni chu hun tiam arun thlen huna chuanin Iran hian engma ti thayan nei to don lova an power grid call pui ka chiata ni ngan oil munte chutiang chuanin atlai ma hian Iran hian dila pom turani ti in Trump chuan vokhan na apenon lea Iran lam general chuan Trump thu sei chu enga man ngai lo thu an puang ve bokani ole enga thlengdon kan hrilova heti mai hi chuanin alandan chuanin thillian tham tak thleng tur chu haom ngei ta tina ani Trump hian a huna pot sei le lawani chuan a be ngei dona emo Iranina Hormuz Strait a hong hlau ani ero chuan bo ro ka danglam ve thei bok ti kha ani ole thu thar